ale hei voina result nimina video clip toi te kan siam ang khanin MZU chuan undergraduate result anti chhuak ka tuna hianin result a en thei to a zirlai no pangte kan chung te kan naute kan ute kan chan te pon yang chu result kan en sak thei to a mani kherlo po chuanin link ni zana kan soi kha an mani website chan exam result en na khanin mzugov.in/online result ya khanin tuna ekan exam result kha first sem third sem le fifth sem regular repeaters le improvements ti zong kha tuna hianin result a check thei to ani do sakna sang ber ka hlan chewa pass through turin ka subscribers tele zirlai no pangte do sakna sang ber ka hlan bok chewani kalome